kham ban na then som ni pakhat na ziak tu tluang te pa zo te tlang let liam thlenga an hmu ta lawa chuan a pia mual atangin a chuk zong in mual chu an tuam le a chanu tlang hera chuan korkam hun biru taka chuan buk chu san hlim hi an hmu tatlat mai zabila chuan helai hian an lo tom rengani hi tom na tan chuan an thlang fu em khera kan lo hmu lo mai ni avan poite reng em o tuna hian kan zui nga langa an hnu ma kan hmu lo ni point kan hmu ma chu kan zong turani thonga nang kan chin hi lalo wa hril to le an hnu chui the kan hmu ma chuan kan zong lenga chumi hnuwa khuain min thim hnan ani chuan khuwa kan lo kir lenga naktu zinga kan chui chun zom le don nia a han ti chuan thonga po chu man mo takin kholam pan chuan kal ngala bu gan chu san an hnu ma chu anan zong ngial thina an hmu mai box si lo mun then khata chuan hnu ma chu anan hmu le zau thina an chui zel chuan buk lama bok chuan an chui le thina chutia reita kan zon hnuwa chuan nitlak don hnaya mun pakhata hian nu mathar lam zet mai hi an hmu le ta chu anan chui chian chuan mar lama tlang dung ji zong in an kalti an hre thei ta zabila chuan a thei chen kan chuianga a tulani chuan kan chui top na kan ria chil mai ang chu naktu ga khua tangin ei tur midangin miron pe sela kenin khowar ve le kan chui zuianga miron mai niang chu tin tlangwal som vel chu khuwa an kirtir le a chung ho le midanga the piang in atu ka aron zom le donani zabila ho chuan hnu chuan chui le ta hnu chuan a pan lam chu an chapani ti an hriatin chap lam lo hmun dang chu an pan tlat lovin an hria chumi zan chuan zan rei tak hnu an chui thei lo wangin ria bu kan suala chun laman ha deuh wangin an ho tu pa du danang chuan an mu ma a zana ral vengin dain zanlaya anin thlak donani atu ka chuan pasal tha zabila ho chuan hnu chu an chui le ta an pan lam chu chap lam ani ti an chiang ta viau mai an ni khan hre chiang le mualom dan hre chiang an ni boka atu ka chuan an lo wa kong chu zo in man mo taka le khal an tumani hemizan hian lian rang ate po chuan an hnu chu an hmu mai an ring towa chu wangin man mo taka kal chu thaberin an hria chutia man mo takan kal le lai chuan lian rang chuan rot namak ang reng tak mai le thatak mai hi angai tu chuaka valupa le pasal tha te chuan lian rang rot na chu thadon riau hian an hria chutia tan chuan man mo takin an kal ta sau sawa tuna chuan aron chui fu nge chu an du dan ani ta zo kani chulai thleng aron mani chuan a theyang angalo beile chu anti tur ni ve to in an hria wa chapan thlen chuan surkho lo varia buk an rian hlui chu pan lovin an lo wa na hmuna chuan lo wa kong dang an zo ta chuan kong zo zau lo tak mai chu alaya chuan a thil tlang riani chap chu aro tran hle to boka thinglian deuh le hrui zam chu lakang fai thelo ma se na thelero chu akang du hle to don ti a hria ta ti chuan an che dan tur chu an ruam man ta an ruam man na tengun taka anin hril hnu chuan lian sang le ral to na chu man mo takin an kir le a mun rem chang zet mai mi local mu theina tura chuan thingkunga lonin sur khua tanga local te mu tum chuan an lo nga ka ma se tlai deuh to tak zanre hunom vela chuan la deuh taka mi engemaw zat ronin zui chuan hmua chung ho chu an mani ron tu ten ni ti hriat tak hian silai chu ka mai pe ni om tak hian an keng deuh fura chu thilan hmu vele thinga tang chuan chukin wa chap lam chu an pan ta wa chapan thleng chi ti chuan silai chu voi khat ka pin chap chu an hel ta kholam sir deuh wa chap nuya chuan biruin ral to na chu thinglera a thuwa surkho pasal tha te local chu alo thirani anom na hi tlak lamani wangin ni kang thai ne lum hle mai
zabila te chuan silai rin hriat chuan fim khur takin an hma kal te chu an hmel ma te nge an ni an ringa chu tianga silai an kap ngam mai chu fim khur lovin an thla muang hle ani an ringa ni zabila chuan man hmongu an thla muang hle ti na ni chu thomero chu dim deuila tin an kal le ta sau sawa kongpeng an thlen chuan khoilama nge kal tur ti an hramai theilowa thuilo te ve ven zo chin hnu chuan kong hnuai zo ka chuan hnu ma an hmu wangin kong hnuai zok chu man mo takin an zo le ta chapan wa then chuan thingkunga pakhat lonin chap lam chu ngun zet chuan a han thira chap pia lam lo wa re bu ka meilo khuwang wanga hmu chuan thingkunga tang chuan chap pia lo ka re bu ka son min om tlatin ka hria me khuwang wang mai a han ti chuan zabila chuan ho ikal thuai thuangu kan va thong thup don nia an chet na lan danin somvel ba kan ni don lova keini som thum rual zet tan chuan reibe thaman ni ka ring lo tiaman mo takin chapa an kong sila chuan an kalta wa chap in zar duai mai chu man mo taka kan an tumani ma se wa chap lai hol vel an thlen chuan an hnung lama me hi aron khuta let maya man mo tak chuan tlan kir le ma se mei chuan khal man don lo tian hriat chuan an malama chuan man mo zetin an tlan le ta zoka chap chu ni na hem thaboka akang du hle mai chu ti line chap mong lama tang chuan mei chu aron al le tran ta wa nei thlak takin thli chu thlang lama tangin chuk zong in atle ta hlau zoka chu ti chung chuan mei chuan ma son chak viau thawani tuna chuan du thlan turan nei talo an ma zon chapatlan chho chau lo chu du thlan turan nei talowa chu ti line mei pui chuan thli kovin thli pek tak tak china chuan anasa hle to maya zabila le aho te po thi tha tak me watlan an ni boka ma chu an son chak ve viau thawani tlang dung wa bak thlen na turin lam som vel bak angai to lowang ti lai chuan mei khu chuan aron ur than ta an thlang lama chuan mei pui chu ari hum mai bok sia thabar zeta aw chul chungin tu ma zam lo tur tin anan aw ve boka asod lo mel hle mai atam zok chuan an lo kal ta kher chu anin chir hle to ani chuta mei khu chuan aron tum tran ta mei khu wak chuan an khu ta bor mai le kal lei thelo chuan a then chu an let topa mei naron kan ma chuan then khat chu an thi manani borok kham lowa thi chu azad ve lai an ni o me chu ti lai chuan pasal tha huai sen zabila chuan thi mai tum lo thunga borok chu tlem te hi bin mei khu kara chuan malam chu a thei ang chuan a pana mei pui ur chu asatak zetani ani po chu mei pui atang chuan chuak thei don lovin ain hreman towa ma se anung lama chuan tu ma ron kalan om to lo tia hriatin amit thi bru mang chuan an hoi chuaka wa chap top chu alo thleng man reng to ni awan nei na em chu thli na le zonga wa chap kang mek chu a chem wang ania amalam chu rang tak chuan bo phei rokin mun oi zeta chuan alum thata thingbula zukden dot thleng chuan ala hrerie ruaya chimi hnu chuan eng ma hrelovin aum zui ta ni ama devin zuate le ngur sanga chu wa chap monga omin an thian te silai ron me puwa khan in rin hunani ti an hria mel kai tha turin a phuen siama dep kai mai thei turin mei tal nen an ring to ni an thian te mei khun mu chuan mei chu an dep kai than ta wa chap chu akang chak hle tura an ngaya July chu an mel ma te chuan an chua san thei an ring lo ani ma se an rin lo tak main thli chuan a chem let tatlat maya an ni tan po chet sul mai the ni tin hrein thanglama chuan an tol thata ladeu leka tang chuan an thian te om na lam chu an pan le ta ni lian sang te po an duang tak chuan an che thei bik chuang lova an tum na ai hla wa chap kang mek chuan hel pha
an thian te chu an ngai thalo man hle to maya chumi nuwa in nga khom na hmuna chuan an thleng ve thei chawani zuate chuan dam kho chuak an omani chuan khuanu nan thi re mala tilawani ange chuk zong min urpo khan ka min vek to emo ka ti mana a han ti chuan lian ranga chuan a urve thau chawni mo keini po kan duai kualin karon kalpha thibeng dan kha adik lo wangin kan che sul ve tre panie tina lo changa khuwa chula tlai chelo boka anom na mun chu himan riat lo wangin zanria po ki lovin chulai mun chu an chua san ta khatia lian ranga te tlang phe tanga an chua nu lok khan tlang denga le athian te chu aidu zolama tumpang bei turin an thok chuak ve thunga hemi tum hian pasal tha do zamanga chuan a howani pasal tha do zamanga hian lian ranga pa hi angaina te chiam lova ma se angaina lo chan hi asoi ngai lem lo thung mi hmua po chu chu atilang ngai lova ma se athil ti ero atroi om kha tiala ama inra tlana chang thin ti mai lo chu aram chuana po atel ve ngai tameu lowani sairo chu akap thei fu thowa tlang denga thian pathum tenen an panga hian aidu zol lam chu an pan ta ni aidu zola chuan lian sang te buk sual chu alo oma thom that ngai lai te chu han thom thain ta chuan anin vom lut taroi maya thingte fomin meipuan chepa amun chu nuam boka ti fu hi anin ti hle ani an sanghal bei mual pho takan ho kha akhu na turin tumpang chalan soi chu fing hle ma se ka nge an tuma sarang anga soi ani hial to renga chu wang tak chuan chu sa chu ka alu hon nge chuan tumani kara zan khat an riat nuwa helai mun hi thlengan nia pasal tha do zamanga zara sapo an ria masak nalama tangin an hiang nar hle to maya chuti line hemit lai po hian sare pan nanga wangin chome zonga chua tumpo anom meu lova pasal tha chuan denga chome zong donem niang kan sarep ngot thi chuan min dai lo pal theya sate deule sawa i lo po ka turi tong mai theinia silai ro chu man lo ram kan tum don nia chuti lo chu sa hian min rau san palange an ti chuan tlang denga po pasal thaina tirta ka chuan achuak ve ta samena meng tan na chu sa po amu ve nual maya ma se ka man chu anei mang bar lova varit nu param tlai ro chu a hon ve miel thunga atuga chuan ma taka thovin tuk thuan metan varit sa chu siamin ama zan khan anu sa kha an lo siam towa midang tho main pasal tha do zamanga chu athova siom na nian soilam chu panin alo kalliam dai toni midang chon chome tu lo zong ta nge po tilovin an ho tu pa chu an lo saku ser nga ngot maya tu chuanei turin an pasal tha chu an lo nga kani fere san hun vela lo ho chuan sang para chuan pasal tha isi chan chu engei an tumpang chu om melem tia lo zo chuan do zamanga chuan tlo chu atlo thin ngei maya ma se tu hnaya chuan atlo kha deuh ni turani aron tlo le wat chuan karing sadang chuan om nuala ma se heng sadang hi kan ka mai chuan kan du ber hi kan ti triang ti hlo oma kan in sum ram ngai don ani chun lai chuan atlo duin karing lova zan lama emo zingkar emo atlo thin karinga karing sual pal thei tho boka kan van nei chuan kan ka thei mai karinge engponi se film khurtlangila pakhat film khurlo hian kan hlo tlin na le hlo tlin lo na ashil theinia an ti chuan tuk thuan te barin chumi nuwa an silai te chu an en fel lea an bu kiang vela chuan zanria chome tur zongin an wak dar ta zanria chum hun vela chuan buka chuan ho khom lein zanga ka chuan sakhi ki chuak tan hi thalmang chuan ka pa chu zanria metan an puata tumpang chang tur chuan pasal tha do zamanga chu chuak lein
midang chuan an buka tanga hlavak lawa chuan san pel thunga hemi tum hian tlang denga chuan ngal rual sum thum vel hi athal mang chuan a kap le hlau boka salama chuan an hniang hnar tan takhop mai an ho du pa tel lo chuan an pua a then repin sanghal thau wang lai ni boka a thawin a tui mel hle toni pasal tha do zamanga ve thung chu siom na thlen thla hnu chuan ni lo la sa tha hle maya alu chu thinglim lama chuan a thledeu sek maya chutia thlek lai chuan an pi dewa chuan hnim ton ri sut a hria nakina chuan ngal chang lian zet mai hi sia chuan a ronin buala abok ta vung mai chu ka ta na i hle ni turani chutinga hnaya ngal chang le ngal ka mai thea aron che chu makpo ti zo kani asilai chuan han tin thina aka chuan a chan ber chu a chua lo a hlau bok si reifen ngai tu hnu chuan kap lovin a thlir tamai mai zo ka khua thim chul tong tia chuan boruak chu aron dang ta zar maya kholum boruak kara chuan sarim chu pasal thanar fing zet chuan a hret heya chuta le a chak deu tang chuan thom ron om ngalin alo hriat fo tongin engsai ma chu aron chuk don tia hret heya chulam chuenin chemi lo chuan a thua chuta le alo suang tu ai ma lian tumpang chu aron chuak taru ro mai le aki te chu amoi dang dai hle chuan a hria aki mor fimral te chu thlano enga tang chuan alang chiang ema a phurual rualin aruk tak chuan a khur derani siron ten thla khuna chu sa chu adu nalai tak thlangin akap theidon ti a hria a thode dep to mai ni siron thleng thlatep tia chuan a hnung maya thelei churon tlak ta thut maya chuti rual chuan pasal tha chu a phudeu ui mai tumpang po chu hnim zinga chuan pilbo ve ngalin chumi zan chuan aka ring talawa buglama ho chole pa chuan hetiang sa huai hian veng tun nei ni hi aring takani aka lo na chu tlem te ni hian a hria zan thum lai an riak ta sa thel lo chu an hniang hnar viau lain tumpang ero chu pasal tha chuan a hmu bak chu a hmunon le lawa an chan kar lak zela sia chuan a chuaka beise na ti sei tur tingin a hnu hmala athar maya azan li na zana chuan tlang denga chuan a chang ve ta thunga zanria chum hun vela chuan tlang denga chuan si chu panin siom na thlen chuan sa chan na thang tea lon mai lovin si bulvel chu afang ma sa tea salo chuan a tura rin te chu a chin chiani tumpang hnu chu a hlui le thar alo om nuala wangin chu si chu alatlan reng tia hria ta sa chuan si chu angaya apan ngai lo ti a hnia ka tang chuan alan chian ma wangin tumpang fing le fim khur tak ani aring hala chutia ain thli thlai nu chuan thang te a chuan lonin sakhi sanghal le sadang te chu alo ka ve fo to na sajuk chunglam chinero chu alakap ngai lo thungani sanghal po akap nual to a ma se ngal changkher hi chu alakap lo thung chuti line tuna asa chanero hi chu ka thei nge ain ringa pasal tha then khat lo tlom tu ani na le chan chu har nei aka chak chan tak ponia achang chuak theingot po tlem te chawan ni lain kap themo kana hun nei po pakhat ma anlom lo hian ka chu ati chak om zual viau maila taka reilo te a chuan khua churon thimin thano eng hnuaya chuan sa chan ti nuam tok chawin thlayeng chuan si chu aron chhun raya ral khata tlang te po chu ro me chuan a boma wangin alang po che hloma zanlama ram thiam chitin chuan an orol chuin chulai ram re tak chu an thiam tok hla chamin an oi vela tlang denga po chuan chulai ram chu thlayeng hnuaya chuan an thlir thina hetiang sa huai hi chuan veng tu an ne moti mai turin van nei nei an kol thui maya sa then khathi chu oi om lo khopin veng tuan nei niange ti mai tur hian then khatin an ka fu thailo lain then khat chu an sila etlola then khat an ka main an in thiar filhim chang aum boka si meu han chan po hian
chan chua lo chang hi om ve chok thina chan lo chung re lo te hi an hre thei moti mai turin chu an nang fu thei e mai boka chu tiang sa chu tuna an chan po hi ani ring rum to ni nakin dewa chuan thok le khata akiang vela zan thimlom sham no te chu an re ta duak maya chu ti rualin vai mi te le thosi ro chu anon pung hluai thunga si pialo ka thing bu khriza mina bo luk lam chu aron rita sut mai le chu ta le than tum wal tan chuan in rin le zuala hun ti chu hri lok kher angai to lo tlang deng a po chu a thorang viau to maya apiat nim buga tang chuan chulai si lal ni om re nga moi hian tumpang chu aron chuak taru ro mai le asilai chuan han tin thina aduai chuan alahla dewani chu si chu aron pandon tia chiana wangin du thala asa huwa talo ka nge chu tumin ain sum shama apen tin mai chu film khurna hlo mia lovina pen ani ti hriat zet thian amalam le sirvel chu uluk zet chuan aron en kual pa zanlama ram chi ran nung te po chuan za nalan tir ni om taka ngoyen lo chu po chu ain me hlia ani amei vai vut chungin si chu aron pan zela thingbuk kara chuan han pil le zawin si kianga chuan aron lang ta hlol mai le tlang denga chuan hei nge hi ni hi pasal thatam takin kan lo chak le an lo hlo cham na sa chu tina silai chu uluk zet chuan han tin kwa chu ti line tumpang la chu athlek ton seka wangin alamaron hoichia tialo ka tumin achang kharmaya alu thin buk zo malam hoichia ti chuan ka tuma in ringin aron hoi ngil le chi chu lo nga ka ma se arin lo le be se lo ang takin thila thlengta chu tumpang chu hoi ngil tamai lo chuan si tuido turin akun hiam le tatlat maya tlang deng ala chuan thal chu alo thla man to sia silai mu chuan sahuai chu adeng fu nge yanga ma se atum na taka chuan akap chi lo nge ni chakna thashuye pezo ke mati mai tur hian thanglam hoi chuan alim thlata puat maya ma se silai ri dana tangle achet vel dana tang chuan aka fu nge ni chuan a hria zanlama chui chu ti chia ngai lo wangin muam da zet athut le hnu chuan buk lam chu apan ta zo ka buka thlen chuan a then te chuan a mela chuan engemaw tak atonga ni ti hriin ngai lian a chuan thianpa i chang chuakem tialo zo chuan tlang denga chuan a silai chu han tung fel te in aip te po an bang fel phota chuta meipui mazona tak chuan thuin muang ban char hian ti hian atia a chan zong ka chang chuak nge maya ka po ka pa kaduna takai ro chuan ka fu lo deuh nin ka hria amai ro chu ka hliam na ve hle chuan ka ring ani tipa chuan asaka dan chu a thian te han hrila pasal tha do zamanga chuan chuti hliam nat viau chuan nak tu ka saliam chui tur kan nei ti na nia zanin hian tuk chuan tur te kha chum kep nga lula nak tu khowar vele kan chui don nia buk ngak pakhat kanin da chuan atok mai nge nilenga kan man talawani le atuk le lama pok kan chui zel mai niang chu chutia kan sahuai sarber i hliam ta ka chuan kan sa turani karing tatlat mai tu manan laka theilo ika pania hei ringot po hi in chuan na thamani tin aphur mel viau maya zanrian kil nu chuan an silai tele an hriam threilang te chu en felin an theyang ang chuan an silai ku te po antifaya atuk laman fun chua tur te an siam nu chuan mabak nei in ti tak chuan an muta atuk jing var tin a chuan thovin an chofun te akin zanga ka ti lo midang zong chu sanu chui tur chuan an chuak ta sang para ti lo midang chuan silai keng vekin aniro chuan fe keng thunga siom nan zu thlen chuan tumpanga ka na hmun le atlan chiat na lam chu chiang takina lang thea tumpang hnu churang taka chui ngalin lam som velan chui hnu chuan thisen po akha tok chuan lo far zeu zewa
aka fu nge ani tian hriat nu chuan an phur zual viau bawk ani si thlang zong in hlamsom hnih vel zet marlam hoi zong in atlan zel ti alanga thisen chu alo far zel bawk nen an thisen hmu te ro chu zanlama mi vek an ni thunga athar lam chu an la hmu phak ri lo ani phim khurna hlo ture ro chuan an hman mo bik lova tuna chuan ni po asang hle to maya chu ti rolin sai ro chu an na hnai te chiam lo ni na lang an san hu chui chuan mual dung chu a chuk zong a ve nuwa korte kanin akal to nalama chuan a let lea ma se anon pheina nen chuan in hlat takani luidung chu zo thlain munrem zau ang reng tak pamhei lei pui tiat zet tur hi lo oma chulai chuan a bok ti hriat zet thian lo bel tlut mai ni ma se mak tak main chulai hmuna chuan an rin ang chuan thisena boto tlat lo maya chuta chui zelin thisen farpo akhata viau mai le chulai hmun chu an tan tlang trep ti chuan thok le khata sephi dut thoman hreta in sa senga ngai ti hrein pasal tha do zama nga chuan thinga lon ro ti le thingbul phen chu ruala midang po chuan tlan dar ngala ma se an tlai hretani chu tumpang lian zet mai chuan sang para chu alata nol maya chu ti rol chuan pasal tha silai po chuan puak ngal thuai ma se aran mawangin aka fuem ti po ama chuan a chiangam lo ani tumpang chal chu ka le tur chuan om du ta si lova sang para chu akia lak pa khana vornol maya chu ti pa chuan atlan liam le ngal ani sang para chu achunga thingzara chuan in bang no maya chumi nu chuan le a chuan ron tlale thlopin anati chu avial ngol maya tuna chuan o po achu thei talo tumpang khan adul le a om anu ten nuai azak nuai deuh hleka hian apir mana achung zo ka pir na chu hlau thonom chu ni lova adula tai nai ro chu adula thler hok maya aril te po achuak helani chuti line tumpang chu ron let le mai an hlo wangin tuma che chuak ngaman om si lova an nga deuh wang nuwa thinga tang chuan chukin an thian pa chu an boi som ta aril chuak te po chu a thei ang chuan han tuamin sang para chuan tui hi alo lam ve sek maya an theiang ang chuan tui chu tlem anin tira langpa ngai zon thei an ni lo wangin pon tolai siamin man mo zetin buk lam chu an pan puita buk an thlen meu chuan an thian pa chu biak tur lo om to hau lo maya buk tu la chuan zalin an hrila hai tlang hle mai soituran vanin ti tur berpo shelo chuan an vai ruai maya si zon vel an thlen khan khuwa thim towa buk an thlen meu chuan leng hnot ara khuang hial to me zual ko hanin tir buang barai chuan chumi zan chu men puilo loa atu var triana zual ko in tir mai chuan rel ta an buka chuan ngui ngiai chuan thuin an thian pa chu an thlir le ngoi thina chu tiang chuan be se lo tak mewani lo tin na le ming than na ne na ho anin be se te lul veinen van duina top nen an ho le don ta chu nia sheoman titlang hle mai zanrian la kil lo ti hrema se zanria kil chak na po an nei reng lova dam taka khuwa chu thleng le po ni se an tumpang hliam chu beile chia an ruat to lowani an va kha deuh boka zan lo rei chuan an rila lo tram deuh dewa meng pei po om lovin an muthu lop to ni anom dan chu hrethiamin meipui kianga pasal tha do zamanga chuan cho ei puya choilai chuan an thian pa chu an en thina an lai na hle mai chutia zanga kan an thian pa en reng lai chuan aron che deuh hrut thian a hria chutia an thian pa thi to ron chele ang dewa hriat chuan a ip choi maya do zamanga ro chuan an thian pa chuan mit thi hlau hle a ngain alo ngai sak du lova ma se ava en ve chuan le
sang para chu aron thu chuak ta hlol maya andar ta hak mai le chu da sang para chu ron tho chuakin ngoi rangin an pia thingkung tuai zu mai lon har sa zet tura chuan zong chalang mai chuan alon ta zuta chu tialon pa chuan ngong ru nei ta lowe mati mai tur hian alu chu du lam hoi chuan a her kuala atak sa thingkunga beireng chung chuan hnunglam te chu aron hoya chuta zet chuan anjinga no pang ber zanga ka chuan a hlau ta hle maya chutian thireng lai chuan pasal tha do zama nga chuan mei chu tu eng deuh tur chuan hrilin thingbula chuan a vakala nangkha lo chugro kan thian pa kha thi to ti kan thria ingamani chuan in beng miang ati lai chuan zanga ka chu akhur chelo chau to ni chuta le sang para o ni lo ti hriat zet mai thum per chuai mai hian tungai ni ka hrelo che ti pa chuan anui ta ur maya anui ri chuan chulai ngo chu akhok rum theini chutia pasal thaina chauta tlata chuan thingkung atang chuan alu leilam hoi zong chuan thelei thing zo hian aron chuk thlata zut maya chuti pa chuan alu chu adu lama chuan tivir kualin aron chuk pa chuan alanui uar mai box sia akare hanzau je te chu akhabe chu baldone moti mai turani chutia thingkung atanga ron chuk chuan pasal tha do zamanga chu abei mai done mo anti line mei puya tanga hlalo te chuan thuin aril chu phora a lam ta duai mai le a then lai te chu pot bungin a thiel ta no maya chuti pa chuan phun nuain a soi ber po chu a hriat thei lova chumi nu chuan a khabe chu koi balin a kiang lei chu avathum ta dut maya chuta zet zong pasal thatin chuan tur ravin a bo tarop maya chutia bo ta ga chuan a khabe chu ain vuale maya ma se mi ring tha ni lo ti hriat zet mai hian pasal tha chu lo vorin a sir lama chuan a tlathum trok maya azi all mai ni a thian tela chuan an tri wangin puizain rel silo in zawai po khan in beiula min hne chuang lawang alaron ti khur maya chuda pasal tha chuan kan beiron nge angai ni hoteu kan thian a hi ichan chuak te ngu khai hetiang tulu mai laka hian kan tlom tur ani lo a han ti chuan an har zok maya an zawai chuan an boron ta ma se alo chak hle ni tur ani voi khan na chuan an dar le hak maya ma se beidong mai lova an beiron le nu chuan an bo bet thei ta mi pakhatan chuan hne rual ani lo chutian bo bereng ta ka chuan cheson thei lovin azal tariai reya chuta le sang para ka tang chuan thilrim chezet mai le thang hur mai hilo chuakin atak sa po chu azoi tariai reya reilo te chuan ma melang chi kharon pulein an thian pa mel dik tak chu alo lang le ta chumi nu chuan amut na ngai chuan mutir le mai turemon ti lain pasal tha chuan mun danga mutir adu zo ka thata ka mutir le anin da fel meu chuan khuapo avar tre toni me chuan vur bel sawin khovar chu an ngak talo loa khuavar fel ti chuan pasal tha chuan ngai lian hne na chuan nang tlom ngain zual ko ni kal mai donem ni kenin hlang te siamin muang chain kan thei chen kanon zo nanga sang para chung te hena chuan soidan to ki thiam don nia nizan kan bo rok phei kha chu tu ma hena soilo turani a han ti chuan ngai lian chu man mo tak chuan in siamin kholama zual ko tur chuan atlanta heti mek lai hian surkhua lamkalan tir lian khamate ro chu hlodlingin titaka bukan chuasan hu chuan ankal zela khotim nuakal an nia wangin ankal sot lo viau maya chuti line surkhua tang chuan an chapkang chu akan na sat ma wangin an lo hmu theya engwanga ka nge ni an hriat lo wangin chuti anga ahun ma chapkang tawak mai chu an mel ma te ti nge ani an ring ngala
chu wangin an lal chuan mi pa riak rang thei chin le pavalai deuh zong te chu khomin lo lama chuan a tir tangot mai ni engpo thok the ni tin hrein aral thu man nei ang chu keng turin ti boka in zan hi don lai an nia wangin mi som riat zet an thok chuak theya chung zinga som sari zet chu thlang chuakin azan chuan chapkang lama chuan an tir ta ni chapan thlen meu chuan alo kang zo deuh vek towa an thian te chu mu mai ringin chap vel chu an hru ta lo lu lam hru tu te chuan mi hring rum ri ni om tak an hriat ta ka chuan chu thom chu an thlangram hnuai tang ron chuak ani tian hria chulam churang taka pan ngalin chutan thil mu chuan ati phu chiang hle ani an pasal tha an chuan em chu thi sualin alo lum reng maya ataksa chu akang nual maya asam te po chu akang kir chuat mai sia apuan venan char te po chu akang hek hiam huam mai ni anan khoi che ta ka chuan aron room tua tuitlem anan tu nu chuan aron harta dewa antil ton chu harsati zet chuan han soin ama kil tu te chu an thinarim hlom hle ani in so ngong chungin mualom chung man tum thu te chu an chak chuaka chapka ngero then khat lai chu sangar arwang deuh hian akang nial nuala chumi kara chuan ruang chu an zong ta then khat chu an lo kang kom na sa hle maya an landana chuan tunge an ni po hriat thelo tur hi anom nualani chuti line then khat chu an him phian thunga mei khuina urlum ti hriat takhian an lo tom chial hloma an thian te ruang chu lainat takin an khoma chung ruang te chu azona tur hlang te siamin mi som nga zet chuan kholama an ho puita ni chuti line midang som ni chuang zet te ro chuan an melma te chu zui zel tumin chulai chuan mun an khuar ta lian sang te po hnunglam thirmi lovakal an ni bik lova zanthim nuai chuan reikal theini bi khak lo le kholama tanga meicherin zui koi duwa chu an lo mu veka mase chu mizan chuan anon phak an ring to lova tlang chi batangin chulai mun chu alan thei nual tho wangin an che zia chu ngun takin an lo thirani meicher tam takir le dana chuan an zawai chuan an kir vekemo an ti mana chuti line rei tak chung lo wa bu ka chuan mei eng aum ta ka wangin then khat chu an la cham bang ani ti an hre thi ama chung ho chuan ron zui zel an tumani an ring ta an mani tuman ni lo chuan chulaya eng ma ti turan nei to lo ti po an hre chiang viewani man mo ngai ti hrein khowar chen mai lian sang te chu an chuak le ta ma se hriat mai pakhat an ne ni chu an pan lam hin hriat chuan pumpel le kong hnai jok an hmel ma te hian an hretlat mai sia phak nge an tum don ti la chiang sa an ma chuan enge thleng don ti hriat a har ta hle mai le bu fai tlem le vaimim fai sa chu enge mozat an lakola chung te chu naring khua an poi thian te pek ania mumal taka ei chu ni se an tan po ei zo hun ruai toni ma se chomumal an ei man thin lo wangin an la nei mai zo ka tlang chip sang lai chu lon liamin tlang dung zui zong kal ni ma se tlang dung chu an niam hret thunga mun pakan mun niam deuh lai an thlen chuan ta chuan ria bu khuar an rota tuyom nan han zon chuan an thlang deuh kortea chuan erel na khop tuyan mu thei mai chuan ringa ma se an bu kiang vel chu asam po an sam fai du lova engpo tok thei tin hriain an phim khur em mai ni an mel ma te chizia khan ron man tum tian chian em awangin aral veng po anin da uluk viau maya ti chuan abiru theyang berin zan ria po an siama meipui po an chep du lova zana po in ring renga mutangai ti hrein silain mutpui vegani lian sang phei chuan a thal chu lak mai thei turin a kianga hiana da reng thina chuti mek line an mel ma te ro chuan chualam kham in pharazui maya chuan khana ti hrein khoen ve le chuta chuan kalin
ตลางชีพจุลอนเขียนลวินอันเปียกอนะจวนช่วงไทยเตียนเสียเฮลัยรำฮีอันนี้ไอเฟรเชียงอันอมลวาจูวางจวนอันเมลมาแต่จูอันเละขลเงยโดนนี้นหลังตาสมนิเทโทอันนี้วางินอันเมลมาสมโปติงเหลาแต่จูอันหูปุรมเหลาเล่เฮียนอันเสียอันลัลจวนอันเมลมาแต่เจดานจูอังไงดำไทยโทลวาอาจานินมีสมทุมเวลเจ็ดจูรอนติรเบลเลอินลวาบุกันเทนเมลจวนอันเทียนเตโปอันเหลาชวกมันตัวจูวางินอันเทียนเตจูวัดอังไงนี่จุดเดียวจูจานที่มาจวนอันอินรัลปัลไม่อัลลาวมโดนเสียโอเลขัดิจงข้าเอมิเทนตานจวนดูโตเล็พอดีละนักตุกจานละมาอัตบคาร์นะกันดาโดนเนีย